Vawinia Aizawl City College Joint Students Union ten President hi President Lalruatpuia an la ni a, chuanin vei lama mi Aniani hi Aizawl College ah hian Student Union Vice President a ni bawk a, ah hian General Secretary a ni bawk a ni. Tin helam kan Vice President sir ami hi kan la si mek bawk a, chutah thlang ber ami hi Joint SU kan Financial Secretary a ni a, Samuel Lalnunsanga a ni a. Government Aizawl Road College ah hian General Secretary a ni bawk a, chuan MSU lam atangin Vawinia hian OB pahnih an rawn tawiawm thei a, a chhung lamah hianin MSU Vice President. Aizawl City College Joint Students Union chuan ni thum thlaria 20 tawh tan ni tan emergency meeting pawimawh tak mai undergraduate examination leh tur chungchangah kan nei a. He meeting ah hian zirlai pawl lam atang MSU aiawhin President leh General Secretary, MZP aiawhin AGS ten min telpui a ni. Meeting chhuat a tur lai pawh hripui leng mek Covid 19 vanga undergraduate exam nei loh chu a duh lo bur a, exam nei lo tura hmalakna leh ngenna MZU Examination Department a thlen awm thin pawh tha a ti lo hle a ni. Zirlaite hma khua thui tak a thlir leh in a thlirin leh quality education mumal awm loa zirlaite degree an nei tur chu tha a ti lo hle a. SCCJSU in exam awm lo tura hmalakna kalpui ni a thuthang awm chu thu dik lo a ni tih kan inhriattir a ni. Nimahsela, he zam dawm hnaih tak kara Covid 19 public square hlauhthawn awm dinhmun a kan awm tak avangin leh veng thenkhat ten total lockdown an awm tak thut avangin zirlai thenkhat mahni chenna hmun in leh hostel a rawn haw hma theih loh tam tak an awm a. Heng te ngun taka ngaihtuah hnuah exam hi kar khat tala sawn ta dil a. Nimahsela, MZU lamin chhan hrang hrang avangin kan tihna hi ni sarih August 2020 Friday dan in a chan ve nimin Vel kha min pawhsak thei lo thu kan dawng a, MZU lamin he substitute pangai anga ruahmanna siam tawh chu kan tlangpui a tum ta a ni. Hripui leh kara zila te exam tir kan tih dawn avangin exam avanga Covid 19 rin hmel emaw, kai emaw an lo palh a nih chuan an test na man leh anmahni inenkawl zuina senso zawng zawng tumsak turin sawrkar kan ngen a. Sawrkarin exam avang exam atanga hripui vanga harsatna tawk zirlai a tanpui lo a nih chuan SCCJSU chuan na taka hmalak chhun zawm a tum a ni. Tin, exam atanga hripui kai palh an lo awm a nih pawhin exam chhunzawm rih lo turin Mizoram University Examination Department hi a ngen a. Zirlaite exam avanga an him lo hle a nih chuan exam luhtir an tum a nih pawhin SCCJSU chuan a duh chuan dawhdan zel a tum a ni. Zirlai exam turten an eizawnna hmun an panna kawngah sorkar hnuaia duty police force te emaw LLTF, VLTF ten thungai harsatna lo siam turin kan ngen a. Boruak pik tak kara exam tur kan nih avangin exam hall thleng a, rilru ti nuam lo thei zawnga buaina harsatna zirlai exam turte tumah in lo siam sak lo turin SCCJSU chuan kan ngen a ni. A bikin Kolasib College a zirlai ten an eizawn hmun an pan kawngah harsatna lian tak an neih thu ACCJSU te hnenah an rawn thlen a, an harsatna tawh hi ACCJSU chuan pui kan tihpui leh a, sorkar thuneitute a ro lama hman turin kan ngen a ni. Hemi hi hnung lamah khan copy kan thil tel a. Party khan nuai 50 za a dah a ni. Tih te pawh chu an hman zat lian a hunah chuan a chiang tawh a. Amaherawh chu Congress party ina sorkarna han chan tak lo hnu, mnf party ina sorkarna han chan tak hnu hian 2019 leh 2020 LAD budget ah khan cheng khat mah an dah lo a ni. Major works tan Village Council ten hmasawnna hna an thawh leh tur atan Major works ah mnf sorkar hian an sorkar tir atangin cheng khat mah an dah lo. Kumin 2020 chu 2021 inkar hian cheng khat mah an dah lo leh bawk. Amaherawh chu pawisa kha an mamawh lo tih a ni lovin, nikumah khan dah lo mahse revised estimate ah chuan nuai za an lang tho a ni. Nuai za kha nuai za kha Village Council hmasawn te hmasawnna atan revised 2019 2020 budget revised estimate ah khan nuai za chauh chu a rawn lang ta a. Sum an mamawh tho tih lang chiang sa tih hre chungin 2020 leh 2021 budget ah an la dah bet ta chuang lo a ni. Kengin area an nih a khaw zau zawk erawh chuan 10% chauh bik a ni. Mihring an tam chuan kha VC fund kha an dawng tam thei dawn a ni. Village Council zawng zawngin an population leh area milin vai bial chu 73 hi rual khai takin an chan vek dawn a. Uar taka khan sawi duh che ka tih danglam mai mai thu ni lo. He tehfung hman hi Congress hun lai atanga tih vek a ni. Congress hun lai pawn Village Council ah mnf te an awm a, Congress te pawh an awm a. He tehfung population leh area hmang hian rual khai takin Village Council ten Congress hun lai tan tawh khan an chan fual tur sum an dawng thin a ni. Mizoram State Finance Commission hmasa ber rawtna ang chuan State thawh chhuah an tih Annual State Own Revenue zawng zawng atanga 15%, 15%, hi tualchhung sawrkar, Village Council leh AMC mek laiin Kum 2019 chu 2020 leh tuna financial year kal lai 2020 leh 2021 chhunga LAD budget-ah LAD budget-ah Village Council ten hmasawnna an thawh vena tur pawisa major work heads ah khan cheng khat mah dah ni lo a ni. Annexure a awm a, inah an rawn sem ang a, tihian kan sawi chiang leh zual ang a. Kum 2017 chu 2018 khan Major Works atan Congress sorkar laiin nuai 30 LAD ah khan dah a ni. Chu chu Village Council te chanpual tur a ni. A tak taka an hman erawh chu nuai 30 69 leh cheng 20 vel a ni. Tin, 2018 leh 20 pawimawh em em chu anmahni hmun ngeiah hian Aizawl Press Club ngeiah hian Press kan party office-ah kan nei thin a. Kan ngaihpawimawh ber chu Aizawl Press Club a Press Conference rawn neih hi a ni a. Insum har rawn tipungtu rawn nih rawn ngai pawimawh hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Chutiang te avang chuan kan thu leh hla pawh tha takin min thehdarh sak thin niin kan hria a. MJ member te leh media lampanga thawktu zawng zawng te. Kan hma lawka Village Council leh Local Council inthlan chungchang Press Conference tih neih tur tih a ni a, kan thupui tur kan han buatsaih a, chu chu Ruling Party Unit leh Party Worker te hnathawh en diktu atan Opposition Village Council leh Local Council an tha ber. Ruling Village Council leh Ruling Local Council nih vangin pawisa a dawn tam chuang lo tih a ni.